Oh. Ole zanin chu hey zone kan hunga. How many hexagons can be formed from a decagon tika kan soidona. Um, hexagon le decagon chu nge ni tikan zot tai la. Masabera chuanin polygon chu side eng muzat nei thil kha ni mea entianan triangle om ta ma triangle side pathum ani ma chuan trigon ani ma hei pathum ania chuan gon kha ani bokta polygon ni bokta triagon ang ta chuan hei hi killi nei nia ma hei po killi nei ania killi nei chu square te rectangle te ten kha khang khang oma chuan atlang puin quadrille te hal tin kan soya ma chuan panga nei khom ve le a panga nei chu ti khan oma pentagon ani ma USA pentagon om okay chuan paruk nei chu chemist hona ha kan favorite hexagon chuan pasari ni kha chuan pasari kha heptagon ania parian ti chuan octagon ma pakon chuan nonagon chuan som ni chuan decagon ma agon khang khang kha om ve ta chu kan sai ta ni chuan hi azona hi thlit film kan tu manga ahma sabera chuanin hi site pathum nea site pathum nea hianin triangle zan ni om theng hei site pathum nei ta triangle ania triangle pakhat song so triangle pakhat som thei ta ni ani le quadrilateral pakhat chunga triangle zan ni om theng ti zon om le ta se ma chuan om thei chu ten chuan ahma sabera chuan hei hi om thei ni ma chuan om le thei chu helai a chung lampang hi triangle dang le nia triangle pahnih chuan he lampang zong hena draw ve le thei a ma he lampang zong draw ve le tai la chuan hei le hei om thei ni triangle kha pali om thei ni ma la hen kan fira panga side pathum om chuan triangle pakhat chi om thei pali om chuan pali side panga nei ta se tin ni om thei ni kil ngan ngi khom ta ni pentagon khom ma triangle zan ni om thei ena sen hian roi la a chung hi ani thei nga te ro pakhat ma hin thei nga chon helai chin hin thei nga ma helai chin hi a khan ni thei te ro hei triangle pakhat ania ni a triangle ni na nia chuan hei triangle pathum na bu chang ti thang masavera heng point pathum mang hian triangle pakhat na siam thei ma dot le chuan heng point pathum mang hian triangle pahnih na point pathum mang hian triangle pathum na siam le thei ta ni chuan
cái mi bốc khá cần draw lên à vang tổ lâu vậy sorry chuan tia kan ti leng adot le at chuan hemi point ta hian khat pahnih kan siam le thei ni chuan ta zang kan siam kan pahnih pathum tera 3 2 and plus anga hem te pathum mang le la 1 siam le thei ta ni chuan adot le a hei kan mang to lo nga hela tang hen kan tran anga hei first point ati kha chan hei first point kan lak vek khamo hei first point kan second point kan la to chan hei first point second point hei first point second point chuan hei le hei kan lak kha chan a third point tu khom te to lo wa chuwang chan kan la don nga hei kan na to lo nga hei first point kan la nga pakhat chuan pahnih chuan hei chu helai mi thau khan to ta kan sian on ta lo ma kha chu sian to ma pahnih ani chuan nghe triangle dang lo omem hei kan first point na hei dang om le ni tera chuan hei chu hela hen kan ti to a chu kan ti non lo chuan annex chuan hei hemi kan first point kan mang ve le nga ta hen pathum kan tia tan pahnih kan tia pakhat ta hian pakhat ta hen pakhat tan pahnih ma hemi pakhat hi lai mi zo chuan dot le chuan tian kan ti le nga flat an ta ka pentagon thoin ang lo hiawa ma se ang veka kan ngai ula chuan adot le chuan nge liang hei first point kan la to a chang kan ti zo le vek to a hei first point la ve la thung la hei kan lak chuan hei pakhat ani theia chuan hei hi pahnih na hei kan ti to em kan ti to tera hei hemi thau hi ni chuan chuan hemi first point chu va khoi lo phim tur na hei hi pakhat kan la theia chu zong chuan me chuan voi khat ti le tum mi la kha mi step thau kha triangle dang om em hei kan ti to a so hemi first point na lela hei second point na lela third point tur om em lo tera hei la kan tum chuan hei pakhat nan kan ti to a chuan apa khom to lo ni ma chuan hi a total length za nge kan ti chuan 3 plus 2 plus 1 plus 2 plus 1 plus 1 ani zia chu 6 plus 3 plus 1 so 10 ta 10 ani chuan heng number pathum hi entai la thil interesting to lo chhuak heng hi permutation and combination na chhuak ang chi tho khan ta ni permutation and combination chu nge ni kan ti chuan ni combination a heng chuan no ya le chunga khan
factorial oma chon factorial ka kan threat chon permutation le combination kan threat thei ni factorial kan ti chu 5 factorial ani chuan 1 into 2 into 3 into 4 into 5 wow 5 tlang multiply ka ni chuan ni le 3 factorial ang zang nge kan ti chuan 3 factorial ni chuan 1 into 2 into 3 wow chuan 8 factorial ani chuan zang nge kan ti chuan 1 into 2 into 3 into 8 ani chuan intinan ek number factorial po entai lang intinan 5 factorial entai la he mitsin hi 4 factorial ani 1 into 2 into 3 into 4 ma 5 factorial khan nge 4 factorial into 5 atlu ani ma mi thau ka he mitsin hi 4 factorial ani chuan into 5 kaka factorial so ni ti chuan combination le permutation thla soi don tai la combination le permutation a chuan five combination two lo te tai na ta chu thil panga tanga thil pati lak chho dan kan ti mai a chuan hei hin chuan 5 factorial divided by 2 factorial into 5 minus 2 factorial injection tan chuan n le r phim khai hi dik ta ncr chu n factorial by r factorial by n minus r factorial ani 10 factorial 10 combination 8 lo ke don tai la nge niang 10 factorial by 8 factorial into 2 factorial ne acha chu 10 minus 8 mo helai mi te ka n minus r ka khan ton tan chan hei cho dan ol de chu 8 factorial chu tiang a 9 into 10 top down ani chan chu hei chunga kan mong khan 5 factorial chu 4 into 5 ani chu wang chan 10 factorial chu 10 into 9 factorial ania so 9 factorial chu 10 kha chu lom sa 9 into 8 factorial wow and then akan zel thaya 10 into 9 into 8 into 7 factorial okay so ham ta fantastic kan ya chan 2 factorial chu 1 into 2 ni me 9 into 10 by 2 2 5 sar so 45 ani chuan hei hi combination lo om dan chuan ta chuan ni chin na kan zo na kha nge kan ti chuan thil panga kan neya chuan khang panga tanga pathum thlan chuan khan don ta ni hemi case bi ka hian ten chhok ang kan check chinang thil panga kan neya pathum kan thlang chhok tua chum je chu 5 factorial by 3 factorial chuan n minus r chang chang he n factorial by r factorial ania hi n minus r chu 2 factorial chu 4 into 5 the tan along form intina 3 factorial into 4 into 5 by 3 factorial into 2 factorial so 2 into 1 li me 3 factorial 3 factorial kan nga so 2 into 10 so tang ti che ha ni le 4 ha kena dikem 4c 3 nya so 4 by 3 4 minus 3 1 so
hi kan kat chuan 4 chhuak a 4 chhuak chhuak che che ni dan chuan he solution ne han chu exact pawh han ta se NCR kan don ta ni chuan he Mizo na chan na chu 10 C6 an don ani 10 C6 chu exact nge niang o 10 C6 chu 10 factorial by 6 factorial 10 minus 4 chu exact nge 10 minus 6 4 yeah sorry so hi 7 into 8 into 9 nianga 4 factorial chu 2 into 3 into 4 1 into kha ma se 1 into chu ka ziak pe lo mze nei lo dan thai tenga 4 4 2 sa 8 2 2 kata 3 3 sa chu chan chu 21 han don ni tiền ha chuan heta zon chan na chu 21 hexagon san don ni ti zong khan ni